ole masa in clear tu te chibai ka buk le vek chewa tu tuma chuan he news poimo tak mai ti chuang nge nga in ka hria chu chu karon sei vele don ania kan hria takin ni zan lampanga khan Miss Universe India thanna nei ania khami chungchanga khan result te puan ania chuan kan Mizoram nula nge mai Roneihpuii po kha tel ve ne chu top 20 lai mai a thleng pharingot po kha alom ngoi ti lo thai ani lawani chuan mi ser Roneihpuii kan lompui tak zeta nia akal zena tura ama sa in du sakna traber chi kan hlan tak zeta ni chung kha thil chungchanga khan hemi Miss Universe India thanna chungchanga khanin hei mi zote abikin Facebook lampang te social media kan lamhang thiam tok lawani ti te alo lang chiang hle thrin ania chu mi tam tak atam zok te fak om tak mo mi zo pui te lom kan vote tura de kan du sak tura ni tia thei to lo chhuat tu te tam zok kan ne kha tiang ri ru kha chu aro pui tak zeta nia kan mi zo mei chia ngei mai ania ti khan a thlen san lo hlau te khanin the top kan chhuat lang ani chuani zana haron puanang khan Miss Popular title te po kha ala hial khania kan lompui tak zeta ni amaro chu hemi chungchanga hian Miss Roneihpuii chungchanga khanin Facebook te enge adu om lo lampang kan ti don nge ni tong kam moi lo thlak lampang kha tamle hle maya heti ang chi hi tuna kan video karon ti chan po hi ni hei kan muangin hei caption chu kan mu ve kani heteng hian comedian group ani emoni lo emo Facebook ani chuan viral siam zela hi thil thalo takani ti te kan hre da poimo ani antinan ani ayatra han the chu tur vakhi in hriat vakin ka ring lawani chu tiang khop chuan Miss Roneihpuii hi ange a chhelo ve pa ngai rengani ti te kha alang rengani chu fam kim ero chu tu ma kanom lawani chu kan mi zo mei chia ania khonge thei to pin in du sak te ang ti thei na nei si lo khanin soi sel chak thlat na ang chi te mi then khat hianin an lo la nei fo mai hi an zelo hle mai kan sima hun view to ni antinan hei mail te he thalo lom heting ang Miss Universe India tel tur khop te chon ama hian a phalo hrim lom hanti bol ang chi te chon hei lai comment heting anga min lo nui soro se ti om ang hrima na tak trong kam na tak maya kanin kap sia kanin post ngal pop thin te po hi a thing to ani tiang khan Miss Universe India thanna khan state sang te po nia tiang khan tam tak an tel ni heti anga enge negative comment mai po ni lo in troll na ang chi chu ti khati mel che mai pi na thring mai tia mani nam pui nge mai anan nui so ngat phai hi chu ati tu te hi in hiam ngoi ni ti kha lo in hre ve hrim ula kan Miss Roneihpuii thawang hi kan ho tat dor ani ti kha karon sei tel du bokani chon hei turani te po hi ani vekani hei kan muangin Korean mail tha vote for those hopes ti te chon helai hen hei bula Miss Roneihpuii kha umania heting ang chi te lo dong song tu te khanin an lo mu rual khan an na don ani ti chiang reng ang chi amaro chu kan post du tlet thin la ya hian khatiang ti ching mi zo mi pa te khan sim wang ro a thring ngoi ni ti kha karon soi du ne kan mi zo mei chia te hi ni ta ka chuan kan ngai sang tura ne ya mo an ni ba khi mi zo mei chedang anom chuang lo ti ha kan hre ta poimo ani mi zo mei chia te mi zo nam kan nam pui an ni mai pi lama khan mi zo mi pa te tan hian an hlu ani ti te po kha kan hre ta poimo ne ani na ta ka chuan heti anga Facebook ti vela mi social ching de kan tiang chi te po hi han bel chen chon Engmah ni lawang chi te hi an lo ni du em mai ani chu hei tung chuma po Miss Roneihpuii te po tiang hian the chu ka ni mi zo mei chia tam zok in ani ta ka chuan a chhelo zok ani chu zep thu cheng lowa khating ang din muna ding ani wanga heti anga tel thei te po hi ani riang ani ta khan kan fak thei lawani pon kan soi sel dana te po hin trong kam te hi ulukang u tiang ani chuan mi zo te ka kanin kap sia heti ang chi hi nam dang kan ti tan hian nui za thlak mai ni ti te kha kan hre da poimo hemi social media Facebook te Instagram te po ni chi hrang he ta Twitter te thleng pon ani yang kan fak thei lawani pon nam dangin mi zo nam an mu niama an mu sit he na tur trong kam ang chi hi tun china chuan
mang lo tlang thei la ti kha kan in fui pa du bok ania ni chi kan tiang khan tuna Miss Universe India thlanna khan state sang mei chia chilo deuh te pon omani then chu fukim chia lo mo perfect lo an ni ti hriat ve ngoi te pawh khan om ve tho ani kha understand mi pui te khan enge an soi sela chuti khati pian a thring em alom an ti na ang chi mu tur hi kala hremi la ba ke chu Facebook ti ve la te phei chuan Instagram ma po ania ti khan chu nam dang kan ti kan mu sit em te pon an ni dan zo ka ni chuti nga ni la ya chuan mi zo kan ni lom khonge ti thin ni si mo khatiang zinga khan mol deuh social media mang thiam lo ang chi te mi social tur to leka Facebook khoi ve ang chi kan ti don ge ni khati ang chi aron lang le zo thin hi chu apoi kan ti le ni chuan mi Roneihpuii hey miss popular title call tu an ni ringot po kha ni taka chuan mi zo nam choi moi tu ania ti khan mi zo kan in choi moi zia lang ti lo thei ani lo bok ani Mizo society a hian mani nam pui te choi san duna ang chi te mani nam vul zero se ti duna ril ruang te khatiang kha alien chho ve mek zela nia ma kan son chho ve mek zela ne mana te kha chon ni na taka chuan mani mizo pui te ai chuan nam dang te sap te po ni khatiang han ngai sana enge han en sana ang chi kha kan nga thrin ani anol pui khan ma se tuna chuan khatiang hun kha ani lo ve hret hey mi finga piang in mizo pui nge mai kan nei do na ni tiang chi te mani nam choi san zel du na chi khan nei lian to ni tiang ani la ya khanin heti anga comment thing lu tuk ang chi mari engmah ni si lawa social media a chhezonga post thiam ve khang lang si ang chi te mo khati ang chi ten enon ti le fo zel hi chu apoi kan ti le thin kan thina rim tak zeta ni chu wangin tun chi na chuan kan fak thelo ani pon nam dang ten kan mizo mei chia te ani hei tuna mi Roneihpuii comment dan te po hin vek ani khang kha nam dang ten mizo anin beile ta an han mol em ve mizo te hi chu kan hmuniam ngoi ni anti thena turang chi khan social media kal tlang hian po samo khatin comment ang chi thalo deuh wang chi kha ron siam to su di kha thuron koron pe du chawani chu nangmali tan po khan anga in za om lo na in siam ani ti te po kha in hreve hrim bula achang kang lawani nakina phechonin Miss Universe India mai ni lo khan ai sang te pon la ti zel mai thei tinga khan nge kan mizo mei chia te back up to mizo mi pa ni kha thilin mele moi zo ani ti kha kan zawai kan hria da kan tran hau kha kan nam ti chakna te nam dangina mizo nam chu anin choi moi thiam sia an ngei sa no mani min ti theina turang chi kha ani zok ti kha kan hriat poimo kan phak ang to ka mizo kanin choi moya social media te kanin troll vak lo te hi poimo tial dorani ti kha thil lang chiang sa renga ne